Van ti u min ngaithla em? A hming ka lam fo thin a nih kha. Luat takin min lo enkawl sak ula, ka dam that thu pawh min lo thlen sak bawk tur nia. Lalpa, nang chuan kawm hlim tur van i puih chhiar zel lo i neih kha. Ka hlim ve na, ka hmangaih kha min pe let lo thei a ni khawi. Kan ta ni miah lo tur kan tawng chang te na taka min siam chang te hian engati nge min kalsan duh ber kher kan thlang thin. Midangte tana malsawmna ni turin fimkhur takin awm la, midangte lungngaihna thlentu ni loin an lawmna thlentu nih tum zawk ang che. Tawngkam khat hmangin mi i tilawm thei a, mahse tawngkam khat hmang tho hian mi pawi i sawi thei tih inhriain fimkhur takin sawi thin ang che aw. Ka tihpalh tih thu hi ho viauin lang mahse inlaichihna siam thatna atan thu pawimawh ber a ni a. Ka tihpalh tih thu hi sawi zak reng reng suh ang che.